naupang kai hruaina bung som parukna hriselna thupuite naupang te chu hriselna dan zirtir vat tur mihring siam tu chuan kan taksa ah hian khawl che thei tam tak rem khawma an vai hian mak tak le fing taka siam an ni mihring te hian adan kan zoma ama kan thawpui phut chuan he mihring taksa khawl hi hrisel taka von a in tiam bawk leilunga pathian thil siam mawi tak tak te hi thlirin kan ngai sang hle ani thei ma se thil mak zawk chu mihring omdan hi ani chele a thahriat na alo oma tangin mihring rilru chuan taksa ruhrel in siam dan hi a hrichiang hle turania kan taksa ah hian pathian an pui siam ania wangin pathian chuan a ai o a an pui ada ani naupangte zirlai hmasa ber chu mani in hriat chian le an taksa von hrisel dan ani zirlai puimo hmasa naupangte an zirtir tranter lama thil poimo hmasa ber nu le patam takin an hriat thiam lo chu taksa in rel bol dan hi da poimo hmasak em turania ti sa le rilru hrisel chak tak ani theinan ti ani chung ko hlimna le khotlang ham thatna hi infaten an tet laya ti sa le rirulam zirna andona ain ngat thui khop mai nu le pa te chuan mihring ruhrel hi hria in zirtir ro se nu le pa te nge hian thil hriat tama chu hriat na chu an hmangai an fa te zirtir nan ataka hman poimo zia an hriat phut chuan naupang te le thalai te zinga thil omdan dang lam zia chu kan hmu ang naupang te hian an taksa chu an taksa chungchanga zirtirna an mamo hle thalai zinga mihring nunna thuruk hria chu tlem te chau an ni kan taksa khawl che reng mai hi tlem te chawin an hria a davidai ro chuan maktak le hlaum taka siam kani awangin ka fakang che atia infa te chu thil lo om chan le ara chhuat te zirtir ula an mihring ni dan phung an bo chhiat chuan a hrimnan nan tua don ti te ko hmu ro u chutianga in zirtir na chuan masona bik tak in mukher lo po ani thei ma se beidong su man mo mia alovin zoite zirtir chho bek turani ne na in chan ma lo chuan kalzel ula infa te chu an taksa omdan le a en koldan zirtir zum zel ro u taksa hrisel na chungchanga polo na in nung chang siam that chungchanga polo na athlen ani hrisel taka nun hi chung ko thil poimo ani hrisel taka nun hi thil poimo ada turani nu le pa te chu pathian pek mo phurna andona hian har chhuak ro se hrisel na ti that dan chu zir sela mani in phatna hi himna kong om chhunani ti te hi an fa te chu zirtir bok ro se khovel mi tamjok fe hian ti sana tho dan fel takhi an pui saklo wangin mani in thunun theina an ti chhia chatuan thil tak tak ngai hlutlak lova anin siam ta thina ni an taksa in rel bol dan chu an du thu rengin an pui salova ti chuan leilung kalphung dan fel tak bo chiat awanga shemna tuar turin kong an sial me kani in soizoi tir fo tur taksa chungchang zirtirna in soizoi taksa siam that chhozel na hi thlaraw lama zirtirna pek aina ol samjok dai mai in omlemte tualzolte workshop te thlai chi thak te bu sing te anwa hian taksa soizoi na anni fike thil omdan panga ya chuan no pang chuan pian to that tak le taksa bung khol thang chhozel hrisel tak an nei thei maya chuti chung chuan atak sapum pui thu ero phimkhur taka zirtir turani leilung dan zom na hian hrisel na le hlimna athlen kan fada chu an taksa in rel bol dan chungchanga finger turin shilchian hle turani do thei taka zirtir chuan an la te deuh poin natnalaka fihlim tur chuan an taksa dan omsa an zom turani ti hriat thiam tir thei an ni bok
na in ati zen tlat chuan an nun chu man tlak lo ti she thiam ro se leilung dan an bo chiat awanga an nat nan in siam ani chuan pathian an tilawm thei hek lo